chi bai le vek ule vo ina chuan thil lung chiat thlak ten om le nun rong atopa Tualthahna hial thlen tu chanchin kan ngai thla ho don ani kumsom hni a upa Stephen Playdel chuan kumtling ro angai zonga abial nu nen hian internet atanga inchar ni in kumsang khazakwa sumkwa panga a Stephen chuan abial nu Alisa Garcia kumsom pangami lek mutur chuan New York chwa sanin Texas apan tawang wanga Alisa chungta chuan phalo te ma se anin ngai zona tanga kumhni na Alisa chu arai ta si January kumsang khazakwa sumkwa pariata chuan kumsom pasari na mangmek Alisa chuan fanudu om tak ashinta a Denise ti in aming anphu a Stephen amizia chu ron in thak chhotanin no sen poi suilo chu angai sa ta fo mai atangin duk vek khopin asik thina apil zing viau bok achang le fricha te akhung thina Alisa chuan ma lavatin khovel nu zong zong tena anti phallo tur thil atita afanu no sen khongai thak Denise chu adopt turin apetangot mai ani Alisa hian du thlan tur dang anei lava afanu chu him se adopt tur nu le pa fel tak tong se anun nuam takin mang se ti chu adu thu sam berani thariat leka upa no sen khongai thak tak mai Denise chu Anthony le Kelly Fasco nupa chuan an adopta a nupangil nei le ril ru thatak an ni a Denise chu aming thlakin Katie tin an kauta a ti chuan Dover New York a chuan an chhungkwa chuan hlim takin an cheng hawa Katie chu lo thang lianin alo nula ve chanta adu om em a college arab ve to don ni heti lai hian maktak main Katie nu le pa dik tak ta chu an lo la in naya Alisa chuan Stephen chu puitling to in chung ko in nga na tlak ni to a angaya ti chuan an fanu Katie mi in an adopatanga kumsom hnuwa chuan an fanu te pahnih chu an lo piang ta ani ma se nuwan duai Alisa chuan ator na tur anai le to ti reng angai to phalo apasal Stephen chuan azehlui chu alo la pai bo ho lo maya a ai na sa in achile ta athin rim thut thuta bang te hnakin inchung bungrua te ati chichina hemi wang hian napa ngai po rei achel theilawa Alisa kawa chuan chung ko khai din le eitur mamo tho chwa chu alo tle ta ani an fanu te mit hmuwa Alisa chu kut thlakin a an khum na sa thin le a amo ta chwa to chuan inchung chu a hnok rem rum mai thin ani heti lai hian an fanu upaber Katie chuan kumsom pariat atling ve to a internet atang chuan anu le pa dik tak te chu ron zong chhuakin anu nen message te anin thona atopa chuan aril ru asiam felta college kallo chuan anu le pa dik tak le alai zon te pahni bula cheng turin Virginia apanta a Katie adoptu anu le pa te po in puitling ani to a chu wangin dan antum lem lawani Katie chu achung te hmena chuan hlim takin a chenga ma se Stephen le Alisa te inkar chu a thalo hle meya Stephen hian Katie omlai ero chuan amizia athlak hlo thung alan no pan thainan muihmul le khabe multe ziatin athom nuhak du zong te po athlaka Katie le apa Stephen te inkar chu thil dikni in angai theilo chu wangin Alisa chuan Katie bula chuan apa in no sen ani laya kut athak thin thu te ui tak chunga adoptura ahlan thu te chu ashil ta veka ma se Katie chuan aril ru athak danglam pha lawa an pa fa inkar chu lo thang zelin in ngai zon na lam akok ma a maktak le hmu nuam lo takin an chefawa anu de phei chuan Stephen chu Katie bedroom chhuata amuta hiala Alisa ngai thalo chuan Stephen chu thil omzia zotin Stephen chu thinrim phutin ina tangin achhuak ta daya an pa fa inkar chu apa ngai lo tel mai ni November sangni som paruka chuan Alisa chu ina tanga chhuakin in then na tur abuai pui chanta a an fanu pahni te chu in enkol tromin Katie ero apa bula a om thung
chutia dal tu ma an tak lwa chuan Stephen le Katie te chuan nuam an tol hi ani ringot maya akum le me ya chuan Elisa chuan afanu kum som pakhat mi journal le khabute chu a muchwaka afanu hian apa le a u Katie te inkar chu alo ziak veka Katie hi arai kapa chuan Katie nen hian nupa ang mai kan ni ati Khamizan khan an pani hian an rui lutuk deuh ani lo mo ti te kapa hi ram hwai ani setana chu ani hi shem huna akal ngei don ma se shem ani don lo mi te shem tu ani zok don ani ti te alo ziaka apa le a u te pani chu an lem ziakin ram hwai angin a ziaka phek danga chuan kapa ram hwai Katie mishing ani chuan an naute chu ram hwai le mishing ani kop don ani chu ti te aziak bok Elisa chuan afanu le Stephen te inkar chu pa fa in le chin na ai amakin apa ngai lo ti shema se hi em hi chu aring phalawa thil fel hlel nia alo ngai thin te chu a chan na amuta Elisa soidan takin makkati ka adonin ka shia aw vak mai hi ka chak rualin ka luak anti chhuak ani ti na soi ti chuan aranglamin Stephen chu kolin a chhuak chalta a chuta ani chuan isya mokatia sin kan in mangai ani alo ti sam et mai Elisa chuan afanu Katie chu voi ni nan chan chhuwa atum le ta police ne na a report ta a police te chuan an fanu no pangte pahnih te chu thu zot fia ve bok ma se Katie le Stephen te chu man an nilawa an cheng dun ta reng ani te chuan Stephen le Katie te chuan an in le chin na ti nget tur chuan Marylena kala in nei an tum ta a Marylena hian pa le fanu in nei chu dan kal ani awangin dot an soita a te chuan an in nei ta ani anin nei thalak chu mu a shom to nak lain Katie adoptu anu le pa Anthony le Kelly te mai ba ka Stephen anu Grace te chu in nei shat pui tu wa changin thalak tin maya chuan anui chen tho hloma September ni khat sang ni som pasari anin nei atanga hunrei lote a chuan Katie chuan fapa ashinga Bennett ti in aming an phwa a ma se anin nei le an fa lo piang an lom lai mekin Stephen le Katie te chuman anita ani Bennett pian atanga thali nu January sangni som pariata dan anga anin nei theinana dot an soi awang te uire na wang le dan za lo wang te in man anita a police te chuan Stephen Katie le Bennett te DNA test ti in thisen zom vek ani ti chu an fin fia ta a Maryland police te chuan an kholui Virginia chuan an thon ta ani Stephen a ukil chuan courta Stephen tan thiam thu soi sakin dan hi an bo chenge ya he thil thleng hi nula kum som pariat mi chu Stephen na ma a ronin lanin helai hun hian Stephen hian anupui nen anin nei na chu alo nget lem lo nen he nula nen hian thisena inzom chu an ni nge ya ma se an cheng dun ngai lawa anin hu ngai lo wangin hetiang thil hi alo thlengta ani atia Stephen chu bela chwa ani a judge chuan an state chwa san lo tur le Katie be pop lo turin atiboka afapa Bennett anei let le adil po chu hnolin Bennett hi Stephen nu Grace in a enkola hetiano sen Bennett chu kumsom sari pani mi Grace Peter hna an hnuchia mai chu Elisa hian court adem le a Stephen amizia ashichianga a hmu du chuan Grace hian dan tumma se adang theidon lo ti chianga ni no sen hi chung khat leina hnai kuta da chu a hriat thiam rualin Grace hna an hlan kher aro anti swal hle ni in ashia Katie po chu bela chwa le ni in Stephen be pop lo turin thupek ani ve boka anu le pa Anthony le Kelly Fasco te hna chuan a omta a ma se court thupek chu bo chhia in Stephen akola an in leichin na chu ti top adu thu a shilta a
Steven chuan athungai thlak chu adong song thiam lova athin rima arilru annaboka he khovela hian Katie le naute chu anei chhun anni to ani April ni som pakhat kumsang ni som pariat Steven chuan naute la turin anu in apana anu Grace ne na chuan naute shwain New York a Katie muturin ankal don ti in ashila Grace po chuan rin hlelna nei lovin alo phalve mai boka no sien binet chu Steven chuan ina shwain khongai na tel lovin ariak lumta ani du tok mai lovin New York lampanin a minivan pol chuan ain khal chuak le ta Anthony le Kelly te in athlen chuan do thei takina nga ka pon atang chuan athli thlai ta renga chumizing chuan KTP Connecticut acheng to turin an Toyota truck chuan anin khal chuak ta a chu Steven chuan a zui ta ani Katie le apa Anthony te din lai chu vanang chingin silai apuak ta pop mai Katie le Anthony te chu an thi chiang he mai he thil thleng lo mutu pakhat chuan 911 a callin a thil mu chu a reporta 911 nen anin biak zo chuan call dang andong le ta Gracie Steven anu ani Gracie chuan Steven an Bennett atha thu aron report chhunjom le ngalani Steven chuan anu Grace ne na chuan athil ti zong chu kola shilin ain puang ta veka police te chuan Steven na minivan chu an ta a Katie te pa fa aka na hmun atanga mel nga vela ven chu an hmu a achung an han en chuan Steven chu man tlak alo ni zong lo mai amale ama chu alowin kapa driver seat ta chuan thi hwangin alo thu ani Steven chu engwanga tinge ani zo tur a om to lova chhanna be seitu te chu shil hei takasiamin khovel nun lo chwa santa ani Elisa chuan mi pathum thi na awang chuan arilru anat thu asoya chuti rual chuan Steven a om ta lo ero chu hadam thlak ati thu asoi bok ole khati zong kha ani a khongai takin min lo like sakin min lo share sak ve ola tin he thil ka record la hian kan inbula thil ari renga chuwang chuan indu thu alo sam lo de po ani mai theya tuna po therengan sham renga min lo she thiam sham don nia kalome